Awle tuna zai kan thlir tur hi zai thiam em mai pahnih Rebek.F.Lallawmzuali Lai Idol le Celestina Vanlalhriatpuii Thangthat Can Winner te zai I react na ani a I an zai thiam le thiam lo an pahnih comparison kha ani lo ti min thria sak turin kan en chewa tin an sakna mun hi silver jubilee manna LUNGTIAN pastor BIAL an manna kha ani a Thangthat hian zai tura zawng ani a zai hian ya sir zawng ten kala a hian thlang kan tu comments lama an zai te ngai lo an thian ni chu kha ni lo comments kan ni chewa like le subscribe phone se subscribe kha kan ni chu
Oh, abang I didn't fall